A chhe ve khawp mai kan kawng hi chu hei a chhak he lampang chhak lamah hian zawh loin thla lampang zawk hi a nuam zawk ang a ka tia ka zawh thla a pil bur mai a hei. A pil bur mai ni. Sawi ngaihna pawh ka hre lo. Tuna ka awmna hi Serkhan to Bagan Road kan tih North Hlim En leh Saipum inkar kawng hi a ni a. A mang an thlak hle mai. Kawng a chhiat dan chu hei kuminah hian Sub Guru Ru Ru Company in Helai hmun hi khawih tura tih a ni a, thal kha an nghak deuh kher a, tunah hian mipui hian harsatna kan tawk nasa tawh a ni. Hei lung te pawh hi tah hian an dah tawh a, lung an dah a engtikah nge an phah dawn hriat a ni miah lo a, helai chho hi a chhe em em mai a ni. Tih ngaihnawm lo. Hei tah hian thlang lampang pawh a thuk em em tho va. Ih a thuk lo maw ka ti a tah hian tlan lut a kan pil burh mai a tlan chhuah ka tum a a hnuaiah hian lungphek lian zet mai a lo awm a chu chu a ke hian a ti vir ta a ni tlan chhuah thei loin lungphek lian deuh mai hi a awm a nal zet mai hian hemi chhungah hian. Ka tlan chhuak thei lo a, a inphiat pawp pawp mai a, chuvang chuan nawr chhuah a ngai dawn ta a ni. A pui khawp mai, hau tak hle mai. Helai kawng hi ih renovate turin pawisa te pawh a chhuak vek tawh e tih a ni a, tunah hian Engmah khawih la awm lo va, he mipui ten harsatna kan tawk nasa tawh hle mai ni, kan chak lakna a ni a, Silchar Baga te kan dawrna hmun a ni thin si a, Baga leh Silchar khu chumi kawng pawimawh tak mai chu tunah hian ngaihsak loin a awm mek a ni, a pui hem hem khawp mai. Pa hnah ka zam tir chu ni a, helai te pawh hian khilai pawh khian a awm a. Lei tha hi ka pe em em ngai chuang lo a enkawl uluk ve ngai khawp mai a pan hnah hi chin tawp phun tawp te kha a ni bik chuang lo a ni hei a lei atang hian ti hian a hnah hi lei atang hian a hnah hi a khat chho a ni lei atang hian hei a hnah hi a khat chho a ih eizawn a tlak ve em em mai a ni tam tak chu thar lo mai ila. Vawksa man te kha a lo awm ve a North Hlimen ah hian thaw leh ni hi bazar a nia thaw leh ni a bazar na tur te hi lo daih ve thin a tin under pen man te pawh lo awm ve zel thei a pa hnah kan hrilh atang hian a tha ve em em mai a ni chuan a enkawl dan chu hei hetiang hnah a te ah hi awm hi chuan paih zel tur a ni nakinah ih a hnah a hlai thei lo ang hei ti hian heng hawi hi kan paih ang a hei ti hian en ula heng te hi a hlai nia pathum ah te a chhuah thei enkawl uluk khi a ngai ve a hei hralhna tur kan hmu lo pawn tiang a chang a hi hei tiang thler tha lo hi maw kan paih thin a ni chuan tunah chuan. Hei en ula hei ka paih hman lo te chu hei helai mi hi ka paih a hei helai mi hi helai mi hi ka paih a ka lo a chuan hei hnai zet mai a rawn chhuak ta a ni maw chuan hei hi kan paih leh ang aw lo tangkai pui teh u ih pu Daniela huap hnem youtube channel hi lo tangkai pui ngei ngei ro hei kut hnathawh hi ka tui a huan lampang te pawh hi. Ih tih lan char char mai tur emaw aw ka ti thin a mahse mahni hnathawh lai kuva eng ih kuva kung enkawl dan tih te phun dan tih te fit sarih fit riat ah phun tur tih vel an phun lai te hi kan ti lang thei lo a hei ti hian tlem azawng ka lo dawn bawk a mi in sawmnga man min chah a chu sawmnga chu nge artui panga lei thei daih mai ni ti hian hei. Chang chang hi ka lo a, Aizawl ah chuan hralh dawn chuan hei hetiang la tial ve miah lo ho hi an duh ta a, kan vengah chuan hetiang hi chu a no kan tia kan ei tha duh vak lo umm keini chuan a chang tha tha hi kan ei thin a ni. Aw hei en ula hei heng heng te pawh hi ka paih thei lo a hei ti hian kan paih mai thin a ni hei heng te pawh hi kan paih ang a maw hei hi ti hian a hlai a hlai a rawn awm zel mai dawn ni a tha em em mai ni maw hei en ula chuvang chuan pa hnah hi tun hunah hian tun July thla pawh la phun thei tho. Ngaw ah te nih chuan umm a duh chuan lo phun ro hei heng te hi a hlai tha em em mai a tihian a chang tawh a umm a tha em em mai a ni hei a lei atang hian a khat chho vek mai a ni umm chuvang chuan a hnah a chhia te hlai te a hlai lo nih chuan khami hnah chang hmasa ho kha in paih ang a hei chuan pa hnah hi ka hrilh leh ang chu a lawh dan hei hi pa hnah ni ta se tihian sik bung suh u sih bun lo tur sih bun lo tur a nia tihian bal mai tur a ni. A balin bal tur aw lo thlir tu te lo tangkai pui teh u ti hian kan bal mai thin a ni hei heta pawh hi hei a hna a chhia maw ti hian kan paih ang a hei pawh hi kan paih ang a hei pawh hi kan paih ang hei pawh hi kan paih ang maw ka paih seng bik lo umm ka la piang hi chuan ka paih thin a paih chu hei tiang te hi lak tlak loh paih zel tur a ni. Umm a tha em em mai ni tunah hian ruah thimpui a rawn sur leh mek a ni a rawn la thleng phei lo a ka awmna ah hian a rawn thleng phei leh tep tawh maithei a ni hei tiang te hi maw paih zel tur a ni pa hnah pa hnah chi lak dan te pawh kha kan rawn ti lang tawh kha chuan ih a chi hi. Ih lei a zam te pawh a hman theih a khu a rawn thim hei hetiang lei a zam hi maw en ula hei hi hei hi hei hi ka hmu ang chu hei hemi zam hi hei hi tiang te pawh hi ka phun mai thin ih secondary a chhuah mai loh chuan hei helai a zik hi ti hian ka sik bung a tah hian peng a rawn nei mai thin a. Ka phun nung thei ang reng hetiang hi ih a zik a kuang pangai ai chuan umm a tha khawp mai eee ruah a rawn sur tum tlat mai aw tihian comment lamah te pawh kan inzawt zel dawn nia mamawh leh hetianga tui riau te kan awm chuan aw a hnah hi a hnah a hlai thei nan hei tiang hi. Ka bal thla teuh ta a ni tiang hi maw hei a te a mahse ei mai mai tur chuan a that tho a ni maw mahni ei ah umm kuhva thial nan a tha em em a hei ti hian ka bal thla teuh mai a hei tiang a te ho hi maw a chang tawh a te hralh tham si loh chuan hei tiang uai hnip hnep ang chi te pawh hi ka bal thla a hei tah hian. Ka paih thla teuh mai ni. Ah hetia en mai hi chuan hralhna tur te awm se pa hnah van lai chu ni se heng te pawh B_P_L tiin a hralh thei vek ta a hei ti hian ih heng te hi ti hian a rawn uai thla a hei ti hian a rawn uai thla a tah hian paih mai ila ti hian helam zawng hi maw hei heng te pawh hi hei hei chiah a hlai ta a. Hei hi paih ta ila tihian a hlai chauh hi dah ta ila tihian a rawn lian mai dawn a ni. Kuhva kungah a zam tir a hei a tha ve tho mai. Kuhva kungah a zam tir a hei tuna ka awmna hi ih ka pa te huan a nia keimah hian pa hnah hi. Ka enkawl a a cover ah hian mahni an chang thung a ni te ti ila tihian pa te huanah ka feh a ah pa hnah enkawl dan te kha a lo hrilh ve mai mai cheu a nih chu ka huanah pawh awm tho va awm chu heti hian a hlai chin ho hi kan lo mai dawn a ni maw a hlai chin ho hi tihian heng te pawh hi. A hlai a mahse a pawp ta a ni khi en ula pa hnah khi. Hian a ni a hei kan thianten khu leh khawn an sam a hei helai zawngṭah kung ami te phei chu lawh ngam loh a ro tawh a kan thlir vel mai mai a ni lawh theih loh vangin khulai mite pawh kuhva kungah ka zam tir vel a a tha ve em em mai a ni aw ka huan a ni lo va ka pa te huanah ka feh a ka huanah pawh ka nei tho ka tih kha aw heng te hi a hlai tha a heng te hi hralh tlak a ni maw nakinah kuhva huan a nia a in chho lah khi tin thum hmun a nia ka pa te huan hi tin thum hmun kei chu thlai ka la neih kei pawh ka nei ve tho a la rah ve lo a ka pa te chu an rah ve tan tawh a ka pa te huanah ka feh a ka huanah te pawh ka feh dawn bawk a tihian hnathawk te ihh thli thlai pahin an zo tep tawh em tih te kha ka rawn en mai mai vawiin chu pa hnah tlem hralh tur lawh pahin aw khu leh khawn a ri kurh kurh mai a ni ka lo ve nual vawiin pawh hralh tur ka hmu a tlem te kg thum vel lek hei tiang hlai tha hi. Kan lo mai thin a ni camera ken bawk a hnah lawh bawk hi chu tlem chu har ve deuh umm tihian nakinah umm a hnah ching duh te in awm chuan ih kuhva kungah te pawh an tha ve tho tih kha kan sawi ni sela. Pala te pawh a zam tir thei a ni khilaiah hian pala ka zam tir a nakinah rawn tih lan te pawh kan tum ang a lo ti ve chhin ro a tha lutuk.